Nimahsela izirtir te hian an einan inkin an ti a ison inlena hruaitu te hnena a pasal tu chu a om chung zong hruaitu te chu in ngai hei tir hei thi nan ni Nimahsela a pasal tu chu an hne na ta hruai ko ni te alat nga tumi ni a ero chuan alak yam a Yes, yeah, it's so woman on Lalpa then boruak then and tunlai lo Nimahsela wayin culture sabun ben te chu có theo thế à bùi bùi thế chuan kia ka an kut phai nan noi phaya an eya tin pharisai tu te emo chuan enga tinge tholnia ti thiang ang chu in ti ni an ti a tin I chuan a changa a thian te hlena pek ve thu adir tira tin chu ta chuan mi pakhat ma ko ka dam ba chu rin ma chuan mi pakhat an hena sonia nan ki khatme chuan an en vela an hena iput chu ti chuan pin te na mai pi an te le kong chia ta chu pin chia a the chuak thrin hin lowa khatliam chu aka i sui an ni a in thatu ki in nang min enga nga ko tir ko abwa a chung te chu no na vetera abwa ko kha te ko ve pha pha abwa ko kha be abu na an ria ni chu isu ne na ani ti sak tla ani e kan nam te amma chu an ne na akalta a ti a thian te atira lalpa local ram huai pasari chuwa joani te susani te midang tam tak te nen an ni chu te chuan mani nei hin an ro an go sak thi anena an thil ti te an shila tin ani chuan an ma ni shwai bis tin ani chuan an ni chu alo roma pathian ram thu a shila ti damna ya piang ati dama tin khwa chu na kan kyang pe khwa a te de lova te kalin thlen in de e tur an bu the na tu te an le chu di chuan a bu sen thura tho tu te tir turin bu nei tu pa ne na chuan ngem ro kal ro ngai te u ching na zinga beram na om angin katir che u hi tang ga ipte te phai khok te ken su la kal kuma tu ma chi ve bu su tin in bu na in apia hmasa berin he ina hian muan na emo zan ummi ho thua ka thia zan ummi ho thua amma ni tu emma anei silo ti sela inchunga mi in miti voice inchunga mi in miti voice tuna zong kong kha ania ka fa te po ka hena khuma an mu to a thovin ka pe theilo wang che ti in chang sela ka ti a chemu a thian ani awangin a thovin a pelo na adil mut awangin thovin adu za a piang a pe am chu ti chuan ka ti a cheu dil ro ti chuan an pe am cheu zong ro ti chuan in mu am ki ro ti chuan an hun sak am cheu Dun hi arelo de ting in kan sol don ani. A chen kan leader in a tunga latier mega hita hian. A bag zomi dang de ting in kan sol ho ani. Sabe na certeza
tin he na Firisai te do tin vervek na laka chuan fim phur pu lang lo tura thuruk en ma om lova hriat lo tura ze bruk en ma om hek lo chu wangin thima in soya piang kha enga ha la sia anga pindam chung rela bengbula itu soi kha inchunga chuangin anatlang puyang tin ka chian te o ka hre a cheu taksa khuma chumin wa en ma tang ti le thei to lo te chu lau su am cheu ama ero chu tu nge in lo tu ka hril lo Song pathumna in sim lo chuan in thiang tin chu ti lai tak chuan tu te mo an lo ma chumi te chuan galili ramami pilatan an thisen na an pathian biak na sardang da zinga an tel sakate chanchin chu isu an rila tin na nei chuan an ne na chu galili ramami te chu tiang thil an tuara wang chuan galili rama mi zong zong ain misol bi ni in ringam ni nisue ka hrila cheu namni po in sim lo chuan chu tiang pokin in boruak fekam tin sulamal insa in som le pariat adel lum te po kha Jerusalem ko om te zong zong ai mi sol bi ni in ringam ni nisue ka hrila cheu namni po in sim lo chuan chu tiang pokin in boruak fekam adira achanga tin he te tin thu hi asoya tuine mo grep wana thei pui kum pakhat ania tin akunga chuan ara arong zonga pakhat ma amlova ti chuan grep shui en ko tu ne na ngai ro kum thum chung hian he thei pui kum a hian ara ma zong thina pakhat ma kam silo kitro en ti ge hun mo olva om reng ni atia tin ani chuan anena kabu kumintal hi omsela avelin kalai anga leitha kabu ri ange chumi no ara chuan athanga ara ro chuan ki mayan se atira aoma ti chuan isuan dan hretu tele farisai te chu abia an nena chawni in ti dam athiang nge thiang lo atia ani ero chu an ngoi renga tin ani chuan dam lo chu a chela atidama akaltir ta a tin an nena nangni ji ni le nangni in ka hian lei ka na satap an siam thadani atiha tin ani chuan ani le kapa ani chu kapa ina kaltir tur tamin ka nge na che pian pui mi pa panga ka nei si a he ka omna hian an lo kal ve na